thinlai ruki Rozaimawia infimate RL infimate. High school kan luh ve chinah chuan ka inti tlangval nghal nalh mai. Nungchang a rawn inthlak a, sipai lumum sam meh dan ringawt chu inhmeh tawh lo riauin ka han inhre thar a. Kekawr pawh puan than ran vang ni hauh loin puan than seng tlem zawngin kan ṭhui tir ta ṭhin a. Chung zawng ai chuan ngaihzawng kan ngaihzawngi tena an hriat chuang hauh si loh. Mahse, a ruka kan vei em em, mut hmuna kan ngaihtuah veng veng thin kan han neih tanna chu a ni, tleirawl hring nun tinuamtu chu. School admission kan tih ni chuan nursery kan zirlai atang tawh a, ka lo en ngun bik deuh thin pawh chuan admission a lo ti ve dawn a. Chuti a nih chuan school khatah kan kal ho thei dawn tihna a ni. School khata kan han kal ho thei tur ringawt pawh chu khawvel a nuam thar dawn riauin ka hre nghal mai a. A hma chuan chu mihring pawi sawi lo tak mai nen chuan nursery kan nih laiin kan kal ho a. Chutih hun lai chuan ani chuan min hre lem lo ang, mahse kei chuan ka hre mai ni loin ka lo chhinchhiah ru khiau tawh a. A kum leh ah chuan kan school chu an khar ta daih mai a. Chu hmeichhe pakhati pawh chu school dangah a insawn ta a, kei pawh school dangah ka kal ve ta a. Kan veng kar a hla bawk nen chuta tang chuan ka hmu ngai ta meuh lo. Pawl ruk vel ka zir hnuin ka hmu leh tawk a, mahse chu mihring chu ka lo la theihnghilh hauh lo mai. Chumi hnu atang chuan an veng lampang ka kal apiangin ka zawng ru ta deuh thin a. An veng lam chu kan veng lam nen a inkar a hla viau mahse tul vak loah pawh kal ka tum ta ziah thin a. Kan khaw Reson khawnvar tui lakna lampang a ni bawk a, Reson khawnvar tui lak chu tirhran pa ka ngai lem lo. Chutia han kal tak fo ah chuan ka hmu zeuh zeuh ta thin a, chutia ka hmuh chang te chuan ka en uluk thin hle a, ka hmuh loh rualin hmuh leh nghal ka chak et et thin. Chutiang chu a nih avangin khawvela ka hmihmuh chak ber mai, nitina a hmel ka han hmu thei tawh mai tur chu lawm lo rual ka ni lo. High school kan kal hma zawng kha chuan school kal kha ka chak zawk zawk ngai lem lo. Peih lo chung chungin school kha ka kal ziah thin a. Mahse, high school a in admit tura ka kal ni atang erawh kha chuan school kal chakna rau ka dawng tla tlat mai. School kal chakna chhan tur a awm tawh miau si ale. Chumi ni a school kan han tan chu Kan class ah chuan hmeichhe pakhat a kim ta hauh lo mai. Chu hmeichhia chu tu dang ni loin admission ka tih nia a rawn ti ve. Tu pa fanu emaw chu a ni. Ka rilru te te chuan he school ah hian a in admit ve ngei kha chu a ni si a. School a kal lo nge mawni ka ti rilru neuh neuh a. Chumi ni chuan ka mit chuan hmel zawn bik a nei ta tlat mai a, ka hawi kual ta ruai mai. Chhun chawlh lawk a han nih chuan hmel ka zawn ruk ngei chu ka hmu chiang ta e. Lawm lo rual ka ni lo. Bo hlen mai atan zawng a uiawm deuh em atin ni. Chu ka mi zawn ruk nen chuan kan awmna section a lo inang lo a ni awm e. Pawi kan ti mai mai khawp a, mahse inhnimna pakhat ka neih chu school khata kal ho ta na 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 chu hmuh hun chu ka nei thin tho ang ka ti a, ka inhnem chawp ve leh mai a. Tichuan school chu kan han tan chho ta a, khawvela hmeichhe hmeltha ber mai chu nitin chuan ka hmu ve ta thin a, mahse nitinin hmu thin mah ila. Ka duh khawp hian ka hmu ngai meuh lo. A hmel chu ka hmuh ngun pauh leh hmuh nawn leh ka chakna a zual ting mai thin a. School ban hnuah hian ka ngaihtuah zui leh ta vak mai thin a. Chutih hun laia ka thil chak ber thin pawh zan chu ral vat vatin khua var thuai sela school ah kal leh nghal thin ila tih chu a ni ber. A chhan chu school ah chuan tupa fanu duat lai emawni chu ka hmu leh thei dawn tlat a, a hmel hmuh tluka thil chak chu ka nei ngai lo. Sikul kal laklawh laia chawlh lo awm fo thin te kha ka haw thin ngawt mai. Republic Day leh Independence Day te kha India mipuite tan chuan lawmna ni ropui a ni a, kei atan erawh zawng a ni ve lo chiang. Ka mumanga ka hmuh ngun ber number one leh ka vei ruk ngawih ngawih. Ka thinlai ruk hi ka hmuh theih loh nana sual seten a hmanrua a ni hawt mai. Zirtawp ni phei kha chuan ka lungngai deuh thin. Inrinni leh Pathianni chawlh a nih tlat avangin ni hnih lai mai chu ka thinlai ruki hmel chu ka hmu thei dawn lo tihna a ni a. Pathianni thleng pawha school kal mai kha ka chak thin. Chuti khawp chuan duhin vei mah ila, ka duh thu ka mumangah tak ngial pawh ka hrilh ngam der si lo. Mut hmuna lo suang tuah veng veng mai te, hriat loh hlana mit tla dawn dawn a lo en a, ka lam a rawn hawi fuh ve leh a, mit lo lak sawn nghal vat mai loh chu tih theih dang vak ka nei lo hle a ni. Ka thinlai ruki chu a hming tawpa hawrawp i awm thin zingah han ter pha tur an awm thei hian ka ring ngai lo. Ani aia hmel tha chu sam zuah sei thin zingah ka la hmu lo a, ka la hmuh loh te zingah pawh an awm ka ring ngai bawk hek lo. Van tirh koh hi hmeltha sawi nan an hmang thin. Kei erawh chuan ka la hmu ve tlat loh avangin ka thinlai ruki aiin an hmeltha ang tih rin ngaihna reng ka hre lo. Hmelthat vanga vanram kai theih ni se chu Pathian thupek bawhchhia a, khawvel mi zawng zawng misual chhandam ngai ni tura min siamtu Adama leh Evi thlahte zingah hian chhandam ngai lo khawp hiala hmeltha awmchhun a ni hial ta ve ang. Ka thinlai ruki chu a han nuih sei ringawt te pawh chu paracetamol aia natna chhawk hma leh dampui tham mah zawk tur hi a ni reng bawk a. A han nuih vak vak chang phei chuan khawvel hi rimawiin a luh khat zo a, thinlungah hian lungawina leh hahdam veng vengna min thlen thin. Chu a nui ri chu van angel siamtu faka zai ri te awrawl ai pawn mawi lo bik chuang hian ka ring lo. A mitmeng chuan zunzam a keng tel a, dai raih mai, mahse ngaihnep har tak ni si. Min han melh zeuh pawh chuan thinlung a tui ral hman a, mi han en chiah ngat phei chuan thluak hnathawh a buai nghal der mai thin. Chu a mitmeng mawlh mai chu tawrh a har. Vawikhat chu ka thian pakhat hnenah chuan ka thinlai ruki chu hmeltha ka tih thu ka hrilh tawp mai a. Chutah chawlh lawk a rawn nih chuan ka thiante chuan min rawn hual thut a, min rawn man bet ta mai. Engmah pawh sawi set set lo chuan ka thinlai ruki te classroom lamah chuan min zawn phei ta thut mai a. An thil tum ka hriat chhuah rual chuan ka thinlai ruki awmna room chu kan thleng der tawh mai. Han tal chhuak thei zia zang chi ka ni hek lo le. Ka mi hmuh chak ber ni chung si a, ka mi hmuh zah ber hmaah chuan ka awm ta reng mai. Ka han hawi chhuak zawk a, ka thinlai ruki chu a thiante nen an lo thu thap mai. Min lo en thap leh nghal a, chutah ka thiante chuan, Hei hian a duh che, an han ti mai a nih kha. A hmel hmuh ringawt pawha zah tawh nak laiin chutianga thil han thleng ta thut mai chu zahna zawng zawng chuan a hlawmin min rawn bawh ta huk mai. Ka hmai chu a sa nghal pup pup a, chutah ka tal chhuak phut a, rang mang khengin ka tlan chhuak ta daih a. Hun chu a kal ve bek bek a, high school kal kum khatna pawh chu a lo liam ve dawn ta der mai. Kum tawp result a rawn chhuak a, kan pawlah chuan pahnihna ka ni ve a. Mahse, ka chunga awm pakhatna dinhmun hauhtu chu tu dang ni loin dawhkan leh bangkil vela a hming ka thai tial fo thin. Ka thinlai ruk hi chu a ni tlat mai. Chutia pakhatna dinhmun hauhtu chu lawmpuina chibei tal va hlan ka duh tehlul nen. A bul hnaia va kal ringawt pawh chu ka ngam ngang si lo a, tichuan rinawmna biah thu chu sawi loh. Tawngkam khat te pawha inthlahna thu pawh sawi lo chuan school chawlh ka hmang ta a. Ka thinlai ruki nen chuan kan veng a inhlat tham avangin chawlh chhung zawng chu hmuh mai theih a ni dawn lo tih ka hria a, chutah ka thinlai ruki kal liam tur chu lehhawi meuhin ka thlir liam vawng vawng mai. A liam rual chiah chuan ruak deuh nghal huaiin ka inhre mai a, a ruk takin ka khua a har ru lawk veng veng mai. Ka rilru te te ah chuan ni khat hi a rei thin dawn teh mang e ka ti neuh neuh a. Ni a liam ve zel takah chuan school tan leh hun pawh chu a rawn her chhuak leh ta mai a. Mahse kei erawh chu chawlh chhung zawng chuan ka zin bo avangin school tan hun pangaiah chuan ka tan ve hman lo a. Kar khat dawn laiin ka tlai nghe nghe. Chutah school ka han tan ve leh ta a. Ka kal tan ni chu school tihfai ni hi a lo ni a. Tichuan, kan zirtirtute chuan kan hnathawh tur chu an sem a. Pawl sawm ho zawng chu hmun khatah thil min tihfai tir a. Kei chuan bawlhhlawh bawm kengin bawlhhlawh an phiah khawm sa chu ka rut zel a, chutah hmeichhe pakhat hmun phiahna lai chu ka thleng ta a, chu hmeichhia chuan en pawh min en lem lo chuan a lo phiat malh malh a. A hma ang em em a ka zah zum thin na pawh chu a reh deuh tawh a, chuvangin ka hma a hmun phiat mek tu lasi vak vai ni awm tak pawh chu ka be zak em em tawh hran lo, chutah chuan Chu hmeichhia hmun phiat mek tu hnenah chuan, Khawi, ka rawn rut ange, ka han ti a, ani chuan. Ani chuan, Kan phiat zo phawt ange, a lo ti a. A hmun phiah chu ka nghak ta ran a, chumi pah chuan ka thinlai ruki hmun phiah lai chu ka lo en reng a. Ka hmaa hmun phiat mek tu chu chiang leh zulin ka han en a, a hmel chu a tha thlawt. A bul hnai vel awm ringawt pawh chu nuam veng veng tak a ni. Thil hmuhnawm lo tak chu a ni lo e. Chutia thingtlang naupang TV en ang maia ka lo en reng lai chuan chu hmeichhia chu a rawn hawi chhuak leh ta thut mai a. Kei lahin ka lo en tui lutuk chu ka mit lo laksanna chang ka hre leh tawh hek si lo. Ka mit hnai sai lo zet leh a thu ro mitmeng mawi lutuk tak mai chu a intawng ta siah mai le. Current man ni si loin ka ṭek ta chuai mai. Ani lah chuan A rawn nuih sei leh ta nghal a, ka zak lutuk chu awm ngaihna pawh ka hre lo a, awm lo ngaihna pawh ka hre hek lo. Mahse, ani chuan ka lam rawn hawi a nuih sei pahin, Rawn rut tawh la, a rawn ti a. Kei pawh chuan zahna hun a ni tawh lo a, a changtupa chet hun a ni tih ka hria a, ka va rut ve ta nghal a. Chutah ani chuan, Ngatinge school i va rawn kal har ve? tiin min zawt a, kei chuan, Ka zin bo daih alawm, ka han ti bah nawk a. I va zin rei ve, nuam i tih hmel hle mai, school tan hun theihnghilh thaka han zin chu. Kei chuan, Nuam tih vang pawh a ni chuang lo, rawn haw lehna tur motor a remchang thei lawk lo a, tiin ka chhang a. Thil dang dang kan sawi zel a, kei pawh chuan ka bawlhhlawh ruh chu ka tih zawh tawh avangin bawlhhlawh paihna lamah ka va paih ta daih a. Chumi ni chuan khawvel vir lai mek chu a inthlak danglam vang pawh ni hauh lovin ka bula thil awm, thil siam zinga mawi ber, a siamtu ngei pawhina a inchhuan phah hialna tur khawp a nalh leh mawi bula ka awm avang chuan ka nun dan phung chu a khaih lak a. Awm dan reng ka thiam lo. Ka thinlunga hlimna leh lawmna chu a so bulh bulh a, a luang liam a, a phone hlup hlup ni berin ka hria. Ka thinlai ruki bulah chuan kan khua nipui laia lum rum rut, thlasik laia vawt vin tuk thin pawh chu Switzerland ramte aia a nawm loh bikna tur hi ka hre lo. A bulah chuan he khawvel tar tawh tak hi mei an sih thar hlim hlawk ang mai hian a rawn thar leh thin a, a nui ri leh Thlifim thaw heuh heuh a han inpawlh chiat chang chuan thinlung chhungril ber thleng chuan a chhem dam veng veng ni hian a hriat a. Aw, a ni kiangah kha chuan lungngaia rumna ram he khawvel lo nawmzia hi ka hre nawn leh thin. A kiangah kha chuan fiamthu a thawh hauh lo chung pawn thinlunga lawmna khat liam avang chuan ka lo khi leh vur vur mai thin a. Pangpar huan a dah ngai em si lo hian Ka a leh thut thin. A bula awm kha nuam ka ti a, van lawmna ni si lo hlimna thar ka chhar chhuak a. Thlarau khawvelah pawh chuan vanram leh a ni bula awm chu duhthlan theihna awm seng chuan a kianga chatuan hun hman ral pawh ka thlang zawk ngei ang le. School kan tihfai ni atang chuan ka thinlai ruki chu ka nel ta deuh a, biak pawh ka be ngam ta zeuh zeuh mai. Pawl sawmah chuan section khatah kan awm ho tawh avangin nitin a hmel ka hmu thei ta ziah bawk a, ke atan zawng khawvel chu a nuam thlawt a ni. Class lak lak loh lai te chuan ka han en zawk thin a, chutah a mitmeng, thu ro mitmeng ang maia pawisawi lo lutuk tak mai ina min lo en let ve zeuh a, Za vak lo a, a han nui lui zeuh thin te chu, Aw, vanram tlafual an tih thin hi a awm tak tak a nih ngai chuan chu lo liam a vanram tlafual chu a awm thei ngai dawn chuang em ni? School bana kan han haw rual chang te kha kawng kha a tawi deuh mah mah thin. Kan school leh kalkawng inthenna inkar kawng chu National Highway anga thui ni mai atan a duhawm thin ni lo. Vairengte pel rawk khawp pawhin kal dun mah ila, chu van a ngel thla nei loin nen a nih phawt chuan kawng chu a thui chuang lo ang. A tir lamah khan ka lo sawi lo a, ka thinlai ruki chu kan zirtirtupa fanu a ni a. Kan class teacher bik a ni nghe nghe. Chuvangin school kan kal loh chang te chuan kan kal loh chhan chu hrilh a ngai ngei ngei thin. Kan nu leh pa te an ina kal tir tawp a nih loh chuan phone hmang tala nu leh pa te hrilh tir a ngai thin. Chuvangin vawikhat chu ka thinlai ruki hnenah chuan a pa phone number ka dil ta tawp mai. Ani chuan i number min hrilh la, ka rawn pe ang che a lo ti mai a. Chutih lai chuan keini ang rual phone nei an la awm meuh lo a ni. Kei pawh chuan ka pa phone number chu ka pe ve ta mai a. Zan khat chu ka pa phone ah chuan games ka khel mai mai a, chutih lai chuan message hi a rawn lut ri ral ral a, kan en chuan number hriat loh atang hian hei number chu aw tih a lo awm kuau mai, ka han chhiar nawn leh ngat a, tu fanu nge a ni tih chu ka hre nghal mai, mahse han thawn letna tur balance emaw sms pack pawh a awm loh avangin ka chhang let leh thei chuang lo a. Chuti chu ni mah se, hmasawnna chi khat chu niin ka hria a, a rukin ka chhungril chu a nui ru ver ver mai a. Chuta chin chu ka pa phone ah chuan sms pack ka thun ta thin a, mahse ka biak duh ber pawh chuan phone a nei ve miau si lo a, a pa phone ve tho atanga min rawn bia a nih avangin va biak hmasa ka ne tih a Mam mam ei tawh em? Va tih rit ngawt chu a rem chiah si lo. Hma han lak tan dan tur erawh a la harsa viau rih a. Ka tih dan thin vakin chawikham ve leh chuan ka insiam nghal vat vat a, school kal turin ka chhuak ta nghal a. Ka thiante pawh sawm lem lo chuan ka kal ta nghal nal nal mai. Chutia ka hmanhmawh viau chhan pawh chu tih tur ka neih em em vang pawh a ni chuang lem lo. Chumi hma zana ka mumang ka hmuh, ka tawn mang la si. A taka awm ngei chu ka hmu chak lutuk tawh tlat a ni. Ka muang chang lem lo bawk a, school pawh chu ka thleng hma khawp mai. Mahse, khawvela ka mi hmuh chak ber erawh a lo la thleng tlat lo. Ka hmuh chak tawh teh reng nen, school a lo la thleng ve lo chu a ti awm ang lo ka ti ngawt mai. Chutah tan dar a ri ta, a la rawn thleng ta chuang lo fo mai. Kei pawh devotion hmang turin hall lam ka pan ta a, devotion hall chhungah chuan ka mit chu a vak kual deuh ruai a, ka mihring hmuh duh erawh ka hmu mai chuang lo. Devotion kan han hmang zo, class kan han tan pawh chuan a la rawn thleng ta chuang lo fo mai, chutah meuh chuan ka mihring hmuh chak beri chu school a rawn kal dawn lo tih chu ka hrethiam ta mai a, school pawh chu nuam lo ka ti tar ta tut a. Kan room te chu ruak deuh huai ni hian ka hria, keimah ngei pawh chu kim lo riau hian ka inhre bawk a. Chumi ni ka thinlai ruki school rawn kal loh ni chuan nuih reng a za tlat lo mai. A hnua a thiante ka zawh chuan a nawmsam vak loh avanga kal lo ni hian a sawi a, ka thaw deuh huai ta mai. A tukah chuan a hmaa school rawn kal lo nu chu a rawn kal ve leh ta mai bawk a, mahse a hmel hmu lova ni khat lai a han hman ral riat ngawt pawh chu ni a rei duh ngei mai. Tlai chawi a tui lo hman tep. Inrinni zan vawi khat chu inkhawm tur hian ka insiam a, chutih lai chuan ka pa phone charge lai chu a rawn ri ral ral a, ka han en thuai a, Enge i tih a tih hi a lo awm kuau a, chu message rawn thawntu chu a number atang chuan kan zirtirtupa a ni. Mahse kan zirtirtupa chuan ne tih a a rawn tih chhan tur reng a awm lo. Chuti a nih chuan chu message rawn thawntu chu tunge a ni tih hrilhfiah kher ka ngai lo. Chutah kei chuan engmah ti lo e, nang enge i tih zawk a tiin ka chhang a, engmah ti bik lo lehkha i zir em? Zir lo e, ka peih lo, chu lovah inkhawm zan a nih hi. Ha ha ha, ni maw? Ni inkhawm dawn em? Inkhawm lo der tawh chu a nih hi. Thil dang dang kan sawi a, inkhawm ka thulh phah thak mai. A awm lo hran pa lo e. Chu message chu kei atan chuan chanchin tha luk a zih aiin ka nunah a thawkna zawk miau a. Inkhawm lohna tham khawpa chhan lian tham nia ka ngai hmiah mai. Chumi zan chuan nuam ka han ti khawp a, ka hnap thleng chu a tawi tuk reng mai. Mi a chu ka ni chiah lo chuan ka inhria, mahse mi pangngai awm dan chuan ka awm hlei thei lo a ni ber. Ka mut dawnah chuan kan zirtirtupa fanu nena kan inbiakna te chu ka han chhiar nawn leh te te a. Chumi zawhah chuan zantin ka mitthilh dawna ka tih ngei ngei thin dan ang bawkin tu fanu duat lai emawni chu ka han suang tuah leh ta veng veng mai. Chutia ka suang tuah chhan pawh mumanga ka hmuh duh vang a ni. Ka mumangah pawh chuan vawi engzat tak hmuh ang maw? Mahse mumang ram leh a tak ram a inang lo thin lutuk chu a hrilhhaih thlak. Mumangah chuan a changtupa ka lo ni ve thin. Mahse a tak ramah erawh a changtupa ber nihna dinhmun chu ka la hauh pha lo nasa. Phone atanga min rawn biak atang chuan ka thinlai ruki chu ka mumanga ka hmuh fo thin thu chu hrilh dan kawng a awm thei mai dawn ta a. Mahse ka buaina ber chu ka mumanga ka lo hrilh fo thin a taka ka hrilh ngam loh chu a ni. A chang chuan zana ka mut hmunah te hian ka ngaihtuah a. Ka hmuh leh hun hunah chuan ka tawka thu hi ka hrilh tawh chiang ang ka ti thin a, mahse a hmel ka han hmuh leh hunah meuh chuan ka hrilh ngam leh thin si lo. A bulah chuan mahni tawka intipa ve khang lang thin pawh chu ka pa thei lo a ni ber. A bula ka awm chuan ka lai deuh ṭung mai thin a. A changtupa ina a changtunu hnena enge in hmeh a tih ringawt lampang ni lo deuh a sawi thin ang chu ka sawi hlei thei thin lo. Chu loah ka thinlai ruki chuan min duh ve tak tak ka ring lo ther te lo a. Ani ang vanangel zaipawl zinga control tawh thin awm a mawi leh keini ang hmel pachhe ve tak Ka pa falu bawk satliah ve mai mai te chu min han duh ve der ve khang lan ka ring teh hrep lo a. Chuti chung chuan a lakah beiseina ka nei lawih thung si a. Mi hreileng han awi tur mai atan zawng ka phal der si lo. Ka ngaihtuah ringawt pawn khawvel mipa awm zinga A mipa huat loh ber ni tura chu ka thik lawk der mai thin. Mahse, chutia ka ngawih ka chuh reng chuan tunah ngaihzawng a lo la nei lo a nih pawn rawn chhaitu a nei ve thuai dawnin ka hria a. Chuvangin ka thlai chin atana ka hual lawk ruk khiau chu ka vah tan vat a ngai tih chu ka hre chiang a ni. Zan khat chu ka huaisana zawng zawng leh ka thianpa huaisana puk belin ka thinlai rukipa number ah chuan ka va be ve ta tawp mai. A pa in a lo chhiar fuh palh a nih pawn a pawi thei lo tur ang zawng chuan chaw i ei tawh em tih chu ka va thawn ta a. Rin loh takin chhan letna thu a rawn thleng leh nghal nawlh mai. Lo thawng deuh chung chuan ka han en a, Ei tawh e, nang i ei tawh em? tih a rawn inziak a. Chu message chu a pa kan zirtirtu ni bawk rawn thawn let chu a ni lo tih ka hre mai a, ka thaw huai mai. Thil dang dang kan sawi zel a, chutah ka mi biaknu chuan a nu phone number chu min pe ta hlauh mai. A nu phone chu a khawih theih ziah thin avangin duh hun hunah pawh va bia pawh ni ila a pawi vak dawn lo a, chu loah Pachang til tial zet tawh ne tih a va tih tawp thin ai chuan a nu pawhin a lo chhiar mah se a pa va biak tawp ai chuan a thlamuan thlak deuh tawh dawn chuan ka hria a, chuta tang chuan phone atang chuan ka be ve ta zauh zauh a. Vawikhat chu ka thianpa phone ka hman sak a, ka thinlai ruki chu a nu phone number atang chuan ka han be chhin a, tha deuh chuan min lo chhang ve mai a, A nu a ni lo ang tih chu ka ring mai. Chumi zan chuan ka si ar ruk thu chu hrilh ka tum ta a. Mahse, phone atang tak ngial pawh chuan ka hrilh ngam mai loh avangin ka thianpa chu ka biak chhunzawm tir a. Ka si ar ruk thu chu hrilh turin ka ti ta a. Ka hisap danah chuan min lo hnawl thut takah pawh keimah ka ni lo, ka thianpa a nih kha Tia chhuan lam tur a awm thei dawn a ni. Ka remruatna chu fuh viauin ka hria a, tichuan rilrua kam runtu awm chung chuan chumi zan chuan ka mu ta a. Zingah chuan ration kulh a ngaih avangin ka tho vat a, ka thianpa chu ration la turin ka sawm phei bawk a, ka thianpa nen chuan kan kal dun ta a. Kawnga kan kal lai chuan a hma zana thil thleng chu hlauthawng ru tak chuan ka han zawt ta a, chuta ka thianpa thusawi chuan ka kawng kal laklawh lai chu min ti ding chawt mai. Ka thianpa chuan a mi biak nuina bialpa ka nei tia a chhan thu chu min han hrilh ta mai a, chu ka thuhriat chuan ka lungphu lai reng chu a ti chawl dawtin ka hria, khawi lai ber nge hriat chiah si loh chu a na nghal vawng vawng mai. Awm ngaihna reng ka hre lo a, ka tliak nghal rawp ni berin ka hria. Ka thinlai ruk i laka ka beiseina zawng zawng chu phuka mai chhem vawi leh khata tuia leih hlum puat ang mai hian a laka ka beiseina chu a tawp nghal chut ni berin ka hria. Chemte tel loa invih an tih thin hi Ka thil tawrh ang kha a lo ni a nih ngai chuan hriam hrei tel lo a invi mah ni se, a lo na dawn khawp tih ka hre mai. Chumi ni chuan school pawh ka kal ta lo a, khumah ka mu nileng tawp mai. Thangzawr ang em chu ka ni lo chuan ka hria. A chhan chu artui chhum min sa em chu seh keh zawh ka inring. Mahse, ka tha reng a za hauh lo mai. Ka nuih phei chu za lo tak a ni. Ka ngaihtuahna pawh chu a tawi tuk mai. Ka thinlai rukin ngaihzawng a nei tih chu ka ngaihtuah nawn pauh leh ka hrawkah chuan hnawhtu a rawn awm thuai zel mai thin. Ngaihtuah loh ka tum pawn theihnghilh mai theih a ni si lo. Chutiang chu thil awm dan a nih takah chuan school kal chakna pawh chu ka nei tawh lo a. Chutih rualin ka thinlai ruki hmel erawh chu hmuh ka la duh fan a. Mahse a hmel chu Ka hmu ngam tawh lo. Chutichuan rilruna zak bawk si chung chuan ni chu ka vui liam ve ta mai mai a. Mahse, ni hnih thum vel a han ral takah chuan dam lam chu ka pan deuh ta a. Hreh tak chung chuan school ka kal chhunzawm leh ta a. Mahse, ni danga ka school kal tur ang nen chuan a dan a dang ta zar mai. School kal chakna rau ang chi reng reng kha a awm ta lo. A hmaa harh ve tak ni thin pawh chu ka zal ta raih mai. School ka han kal leh takah chuan ka mi hmuh chak leh hmuh hreh ber ni tawh pawh chu ka hmu leh ta ngei a. Ni danga ka hmuh dan nen chuan a dang deuh tawh chuan ka hria a. Mahse ani erawh chu a awm dan pangngai ang reng chuan a awm a. Ka nuna thil thleng lian tham pawh chu hre ve awm pawhin a lang lo. Kei a nih avanga ka lo zal der lai a, zawhte sare pei ruk ching engmah hre lo anga awm leh si ang mai a, a lo pawisawi lo awm vel mai mai chu mak ka ti deuh a ni. School i va kal khat ve a tih bak chu min be lo a, kei pawh chuan ka be bik ta lem ngai hek lo. Tichuan kum pawh chu a liam ve zel a, pawl sawm ka zir kum pawh chu kum chan ve lai kan hmang liam ve ta der mai a. Vawikhat chu chawlh lawk lai hian kan school bul vela thingbuk hnuaiah chuan keimahin ka thu a, chalfilh tlang inkham phei ruih lam chu thlir pahin thingkunga sava hram ri te chu ka ngaithla mai mai a, a ruk tak chuan ka khua a har ru veng veng mai. Chutia keimah chauha ka awm lai chuan ka thinlai ruki thian pakhat chu ka bulah chuan a rawn phei a, ka bulah chuan a rawn thu ve ta mai a. Bialnu i nei em? a rawn ti nghal chawt a, ka nuih chu a za deuh ang reng a, kei chuan fiamthu deuh chung chuan, Nei ang chu le, ka han ti a, a rilru a na viau ang. Tu chu maw? I hre mai lawm ni? Keimah vanga rilru na tur ka hre lo e. Chuti bialnu a nei ka ti dawn, duh leh ti la, keia bialnu neih ve mai mai te chu tu tan nge pawimawh vak chuang ang? I sual e mai a nih ka kal dawn. A kal hnu chuan ka thinlai ruki thiannu thusawi chu ka ngaihtuah zawm a, mak ka ti riau mai. Ka thinlai ruki chuan ngaihzawng a lo nei lo nge mawni dawn le? Nge a thiannu khan min fiam mai mai zawk tih te chu ka ngaihtuah a, ka ngaihtuahna chu a buai map mai. Bialnu nei miah lo chunga bialnu nei anga ka lo insawi mai te kha ka inchhir leh hnuhnawh ta vel a. Mahse, ka rilru tak chuan ka thinlai ruki lakah chuan lunglenna sen bel leh chu ka tum tawh lo. A hrim hrimin ngaihzawng lo nei lo pawh ni se. Kei, michhe dai kilkar ami sakhmel rual pawl pha ve lo tan chuan Ka cho phak rual a ni lo tih chu ka hre chiang a, harsa dawn viau mahse theihnghilh hlen daih mai chu ka tan damdawi tha ber tur chu niin ka hria a, chuta chin chu ka thinlai ruki chu ka be ta miah lo a, ani pawh chuan min be lem ta bik lo a, mahse a ruk tak chuan hreawm chu ka ti thin ve hle mai. Pawl sawm pawh chu kan exam zo ve ta mai a, zan khat chu ka thiante hian kan pawl inthlahna hun serh a kan tih tur vel zir turin min rawn sawm a, Kei pawh chuan ka lo hnial lem lo a, in atanga kan han chhuak chiah chu pawnah chuan ka mi hmuh chak ber la ni fo thin chu a lo awm ve reng mai. Chutih rualin a bulah chuan mi pakhat a changtupa ni ngei tur chu a lo ding ve reng bawk a. Chu mipa leh hmeichhe ding dun lai ka han hmu thut chu ka awm dan a danglam nghal zar mai. Ka thinlai ruki chu ka thinlung atang chuan ka theh chhuak tawh nge mawni ka ti a, mahse a changtupa ni awm tak nena An ding dun lai ka han hmuh dun meuh chuan ka taksa khawi lai emawni tak chu check in a deng chiang mai. A hma pawn chu pa chu ka hmu thin a, mihring pakhat ve mai a ni. Mahse, chumi hunah erawh chuan vawi leh khatah ka mi ngei nat loh zawng chi tak a ni nghal thut mai. Mupui hmanga han sai let tawp mai chu ka chak at at a, mahse, khawvela ka mi huat loh ber mai ni thin nu ina a mipa huat loh ber a lo ni ve thei tlat a, ka tan chuan lo uipui tui lian thlir mai loh chu tih theih dang vak a awm lo. Chumi zan chuan. Haw leh nghal mai ka tum a, mahse ka thiante chuan ka haw bik chu an phal tlat lo a, peih lo chung chuan ka zui ve ta a. Chutah ka hmaah chuan mi pahnihte chu an kal a, kei chu an hnungah chuan ka thiante nen chuan kan kal ho ta a. Ka hmaa kal mi pahnihte chu ka han en thin a, ka lung a awi thei mawlh lo. Ka duh ngawih ngawih leh kan vei em em te Midang nena inhuat loh hmel taka an awm lai han hmuh zet chu kan naupan laia hmuhnawm kan tih ber thin Bruce Lee leh Jet Li film nen kha chuan a hmuhnawm dan a dang viau mai. A hmaa ka thinlung chemte tel lova via awm tawh kha a dam tawh nge mawni ka ti a, mahse chumi zan chuan ka hliam chu a lo la dam chiang lo a ni tih ka hria. Chu ai mahin Hliama chingal leih nawn ang maiin ka natna chu belh chhain a awm ta si. Chu hmeichhia chu engtikah mah ka theihnghilh thei ngai dawnin ka hre lo a. Ka vei ruki ni thin leh ka mi hriat reng thin a ni tawh ang. Mahse, chu ka hriat rengna erawh chu chemte hriam tak ang maia min chhunna nawn fo tu a ni tawh dawn si a. Pawlsawm result pawh chu a rawn chhuak a, kan class pawh chu kan pass deuh vek a. Kan khuaah chuan pawl 11 zumna tur a awm loh avangin kan khua chu chhuahsan a ngai dawn ta a. Ka thinlai ruki pawh chu hmun dangah lehkha zir zawm turin a kal bo ve ta a, kei pawh chuan kan khua chu ka chhuahsan ve ta a. Ka thinlai ruki chu ka hmeichhe duh leh vei neih hmasak ber a ni a, tun thleng pawh hian kha kan zirtirtupa fanu lo kha chu han vei leh han duh em em chu ka nei leh ta lo a, ka nei leh theih pawhin ka inring tawh chuang hek lo. Chu hmeichhia aia hmeltha chu an lo awm na meuh mai. An awm teuh bawk. Mahse, ka hmeichhia aia ka at chilh leh vei. Ka thinlung ina a pawm ngheh leh ka rilru zawng zawng ka pekna chu an la awm ngai lo a, an awm leh tawh ngai bawk hek lo ang. Mahse, a laka ka beiseina chu tih beidawn leh tih chhiatin a awm a. Ka thinlung chu rial no thlauh keh ang maiin a keh darh nuai a. Kha hmeichhia Mi hliamtu bawk lo kha chuan ka thinlung keh darh tawh chu an la remkhawm leh thei tawh ngai lo ang. Beiseina chu ka beisei ang veka chhan let a awm loh chuan ka thinlung hi tihnatin a awm thin. Chu beiseina ka neih zawng zawng chu ka thinlai ruki ah chuan a ni. Mahse, ka beiseina chu a lakah chuan a beidawng a, chuvangin ka thinlung chu engtikah mah thawi damin a awm ngai lo ang. Ka thinlung chuan a ni kha a lo pawm nghet tawh a, chuti maia han thlah mai theih a ni tawh hek lo. Chuvangin high school kan zirtirtupa fanu chu ka hmeichhe duh hmasak ber ni mah se ka tan chuan van sang hla taka arsi mawi tak ban phak rual ni si lo ang hi a nih tlat avangin ka thinlung phekah chuan a hming chu thinlai ruk ban phak loh si ari tia chhinchhiah a ni reng tawh ang.